black hole chung chang hi chu kan traffic to a eng tak nial po hi atal chuak theilo an ti thin nang enge ingai dan le black hole la ka tanga tal chuak thei eng thile motak hi a om iringem a chunga hian han tlalu chin tala eng thil chia nge I chunga thlenga he chan na hi mak itidona erin lo lam dai ani don hei ba ka research thar an ne a chuan kan Milky Way galaxy lailia supermassive black hole omanga an ngai hi black hole alo ni lo mai thei ti pol anom le to a ani chuan kan galaxy lai holami hi eng thil nge ani ang ti te tun truma chuan kan clear ho don ane black hole hi enge ani chia ti hi atua ma hian kan hrelo ti la kan soisual kherlowang achunga enge thleng ti le ral khata tanga athla han lak hi a thei ngot lo ima sela tuna chuan an hlim thla hi kan la thei to a kumsang ni som pakwa khan astronomer te chuan avoi khatna tan black hole thla hi an lo la fu to thalaka kan muang hian magnetic field chak tak maina black hole hlim thla a hual lai ani a he supermassive black hole hi light year makta tuai somnga panga hla omin kan solar system pumpui ai hian alien jok nakina he supermassive black hole mang hian nangma le I thian pakhat mangin entirna kan nei don ane black hole la katanga tal chuak thei eng thil ma aum lo ti hi chu kan traffic to a hei hi adik tak tak angem black hole ina RCMO gas ai reng hian abul nai event horizon laia hian energy particle sang tak siam chuakin atlang mora thil eng tak the ring of fire Hawking radiation an ti hi an siam thin bok black hole hian thil engamolian lutuk tak entirnan arsiang te an ei chi hian x-ray jet na tak mai a chu thina ti chuan black hole kan ti hi universe object engber koizara hian aronin siam le thin ane eng tak yel po atal chuak theilo an ti thin kha ania nima sela black hole la katanga engma tal chuak theilo anga soi thin pomlo tu hi anom le to achan chu astronomer te hian black hole nai abial chung elliptical orbita neutron star tang chu black hole hian lemvek silovin adam chuak tlat heti lai hian he RCT hi black hole la katrang hian a himbik chunglova astronomer te hian he black hole ina x-ray flare a chu lai thla chu la in RCT thil pai material te hi a eini in an ngai he RC hi black hole bial chung elliptical orbita hian darkar kwa z atanga black hole ava hel nai wangai ber hian he RC thil pai material thanem tak chu black hole hian ei sakin athang lian zui ane black hole kalsan tum hian thei to phan chu ma se atal chuak thei don lova athil pai ai zo thak thlengin ti hian ei rengot don ti hian black hole chaksia chu kan traffic to a kan cheno khofela tanga kan nai ber black hole hi khoilai muna hian nge om reng tun nai lok khan scientist chuan black hole mu chu to zinga la te berle kan cheno khovel nai ber ni bok unicorn han ti chu an mu chuaka mona series constellation a omni in kan ni islet thum chuanga lian ania black hole ang tan chuan la te tak ani ringot kan cheno khovela tanga light year sang khat zanga hla a he black hole hi oma kan chena khovel ta na lo om pha ani lo kan khovel ei tur hian aron kalwang wang ringot don lova achan chu black hole te hi an che son mai lo mun khata om deuh chot ni in an hnai lo kalte an lo ei mai thin ane heti lai hian black hole te hi an che son lo ti na ani chuang lova kumin kum sang ni som ni pakhata an thil mu chu chuan makti a hlo hle astronomer te chuan kan ni islet makta duai thumarit chok supermassive black hole darkar khata kilometer nuai khat sing sari sang sari zeta chaka space kal muchuaka light year makta duai zani som thuma hla mi galaxy lai hola om he black hole hi engwanga hetia chewak hi nge ani an hre thei mai lo kumsang ni som pasari khan scientist chuan supermassive black hole dang space darkar khata kilometer makta duai sari point pani zeta chakakal along muchuak to bok space hetiang em chakakal tur hi chuan engama force petu hi an om arinoma rindan chuan black hole pani in suin
pakhat zawk hi space ah hian na takin a the kalta ani an ring black hole nai chil chuan enge thleng thei ti kan traffic to a ani chuan mihring hi lut ve chinta se enge thlengang le hezin konga hian idam chuat thei in ringem black hole hian min hi plut ani chuan min pot fan vek ani lo point min pot dar vek theangai ani thina black hole hi ate thokate ni chuan hei hi adik mai the nima sela entirnan kan ni islet somthuma tanga za chuanga lian black hole te nga hi chuan atak reality hi amak danglam vek don black hole ilu rual hian atak reality hian mi pahnia a then don che a klom ti te point a soi theyang heng reality pakhat zawk ai chuan i kan ral vek don lain pakhata i chuan black hole chunga hian namia lovin ilu thung don engtin nge hi a thei itimai thea a chan chu black hole chunga i chuan laws of physics hian omzia anei to lo ani Einstein khan hipna gravity hian space hi atikum thei atia space time hi akum lutuk to chuan amale ama hi zuin dekin azui lut veka hemi entirna chu black hole hi ani atir lama kan soita kang khan nangle thian pakhat mangin entirna hi kan pedonanga pakhat zawk hian black hole lu don lain pakhat zawk hian ral khata tangin alo thlir thung don ani ti chuan nangma zawk hian black hole chunga lu hi ithlangta a event horizon lai hi pana ikalai mek chuan i thian pa chuan i vial fan vek lai amuta a event horizon i han nai tel tel chu slow motion in i chatran to ti chuan event horizon i thlen nuwa chuan yom na ngaya chuan chelovin yom tareng maya i fan vek to ba ka sain aron tom tran to che i thian pa hian i fan vek lai le Hawking radiation ina anuai lai che amua alaya thim mup chung i vatlen ma hian i kangral man vek ane ima sela lain vui tir mai chi ala nilo hetil thlen dan hi nangma lama tang hian kan thlir vele phot to nanga hei aya mak hi ala thleng tlat nangma lama hi chuan black hole chunga hian na ingma tur lovin ilut vel to a po fan vek le Hawking radiation ina anuai ti vel kha a thleng velo omzia chu free fall in itlalut char ti na ania hei pa ka hip na engma i shelo bok black hole hi hei aya te chu ni se harsat na omdona a chan chu a hip na force of gravity hi a morton tona ikele lulama te hian a chak ton lutuka wangin spaghetti ang deuh hian a pot fan ve kang che masela black hole te hi kan ni islet tam takalian an ni chuan a hip na hi chu tiangin anadon lova po fan vek ti vel hi a omdon lo nima sela he jin kong hi erin ang ani don lova singularity izu thlen thlak ma lo chu ti hian itla char don ti na ane singularity anan ti chu matter ringot po pointe takte a ain sormuk vek theina mun ani to a handam chu theina chi ani lo heti lai hian science fiction movies thren khata chuan black hole chunga lu chungchang te kan hua singularity hi universe dang vapan theina tur kong ang tein tarlan ani hei po hi thil ni thei chu ani ve thova achunga kan la lu miau lo wangin theory hi chi sang a om ani kan soita kang khan ral khata tang lo thlir tu i thian pa hian i kang ral vek lai a mu lain nangma lama hi chuan black hole chunga hian itla lut tho box sia enge omzia ni tang le ani na taka chuan horizon pon lama hian i kang ral vek to a chuti rual chuan black hole chunga hian itla lut le tho hei hi a chan chu laws of nature hian i thian pa mu thei turin black hole pon lama hian a om tir che angaya quantum physics chuan information hi bo thei ani lo ati boka wangin i om nge ani ti information om zong hi horizon pon lama hian a cha mangai ani chen khat chuan thil thei ani lo kan ti nge yanga engtin nge black hole hian min klon thei ti hi kan zo na masa ber ani nga lang physicist te chuan hei hi mind bending conundrum black hole information paradox antia imasela ataka hian paradox a omlo achan chu tu ma hian nangma klon hi an mulova i thian pa hian nangma pakhat zok chau amu ang bokin nangma po hian nangma pakhat chi hi in mo nangma khoi emazok zok hi te khin thei anilova nge thleng chi ti hi tu man an shelo ane
black hole chung chang hretur hian spacecraft mangin achunga hian mi tu emathon lut po ni la omzia omdon chuang lo achunga lu to hi chuan signal engma achuak thei to don lova an bo kum khua to ang kan omna Milky Way galaxy lailia black hole chung chang an soi thin hi engthil nge ani chi ang le kan omna Milky Way galaxy lailia mi Sagittarius A hi supermassive black hole ani an ringa masela Italia astrophysicist than khatte chuan kan ni islet makta duai lia lian zok hi black hole ani lo mai thei an titlat achan chu black hole na ya hian gas cloud lian tak ron kalin Sagittarius A hipna gravitational force hian he gas cloud hi a5 vector ani a ni masala heng gas cloud te hi chan engama wangin atam chuak tlat scientist than khatte chuan Milky Way galaxy lailia he thil om hi dark matter ani rin na te aneya dark matter hi amu thailo ba ka universe matter om zong zong za somriat siam tua ngai ni ma se eng nen hian ain khoi ton velo wangin man fu ve the ani lova tu nuwa zirchian na tharber aneya chuan supermassive black hole te hi dark matter atanga loin siam chuak ani rin na te po om le to ane